Genesis bungthum mihring thu oi lo na tin lalpa pathianin ramsa asiam zonga chuan rul afing vervek pera ti chuan ani chuan meiche hnena chuan pathianin huana thingra reng hi in eitur ani lo ati elo mo ati a tin meiche chuan rul hnena chuan tilove huana thingra te hi kan ei theiasin huan lai taka thing om ra ero chu pathianin in eitur ani lo to point tok tur ani lo chu lo chuan in thiang ati ani ati a tin rul chuan meiche hnena chuan thi te su e in ei nia pang chuan in mit alo waranga a chial e tha hria in pathian ang in lo ni don ti pathianin a hrerenga ni chu ati a ti chuan meichhia chuan thingra chu eimi ani ti le mit la tak ani ti le mi ti fing turin thingra it om tak ani ti a hriat chuan ara then khat chu alowa a eita a tin a pasal a peve a ani poin ei ve ta a ti chuan an pahnih chuan an mit alo wara saruak an ni an lo in hreta a ti chuan theipui hna an thui khawma pawnfen an in siam chopa tin lalpa pathian chu huana tlai ni nema a leng thawm chu an lo hria a ti chuan adam ale anupui chuan huana thingzinga chuan lalpa pathian chu an lo biruk san ta a tin lalpa pathian chuan adam chu akowa a hnena khoya ngei om ati a tin ani chuan huana i thawm ka hria a saruaka om kani awangin ka hlau ta a ti chuan ka biru ta ani ati a tin ani chuan saruak ini tuin nge hril che thingra ei lo tur kati tlat chekha eita ani mo ati a tin adama chuan miom pui tura i meiche mi pek ngei khan thingra chu mi pe a ka eita ani ati a tin lalpa pathian chuan meiche hnena chuan i thil ti hi eng ti zia nge ni le ati a tin meichhia chuan rulin miti tera ka eita ani ati a pathian hremna tin lalpa pathian chuan rul hnena chuan hetiang hi iti awangin ranzong le ram satin reng zinga chuan an chedongin yombik anga bokhupin ikal tonga dam chu zongin vaivut ei bok tur ani tin nang le meiche hi kain do tirang chewa i thla te le a thla te po kalain do tir bokang chumi chuan ilu alati thitling anga nangin akiar tui ilati thitling ang ati a meiche hnena chuan i hriom na le inau pai na chu na sa takin kati punga hriom takin fa ihring thin anga nima sela idu zong chu i pasal lam ani anga ani chuan i chunga thu anei fowang ati a tinadama hnena chuan inupui thu i zoma thing pakhat arai ei tur ani lo tia thu ka pek che kha ara ye awangin lei hi nangma awangin an chedongin om ta ani idam chu zongin rim taka thokin ara chui ei toang ling le buar te po a chhuwa sakang che tin le thlai chui ei toang tin leya ikir le ma lo chuan i hmaya thlan tui luang zoin choi ei toang le changa lak chhuwa ini si a vaivut ini a vaivuta ikir le turani ati a tin adama chuan anupui chu minung zong nu ani awangin a hminga evi avu a tin lalpa pathian chuan adama tan le anupui tan chuan
savun korfual te asiam saka a hak tir ta a huana ta adamale evin no chua tin lalpa pathian chuan ngai te u mihring chu a chhia le a tha hria in keimani ang alo ni ta tuna chuan akuta banin nunna thingra chu al lova ein kumkhua in anung dange atia chu wangin lalpa pathian chuan ama alak chuana leichu le turin eden huana ta chu atir chuak ta a chudi chuan mihring chu anon chuak ta a tin nuna thingkong chu veng turin eden huan chhak lampanga chuan cherap tele mei khandai virton zok chu aum tir ta boka